tuna kan mulai mek hi Serlui Tuikhuah Builum kai ania hei kan muang hian Builum a hilai a chaka khian mi tlem te voini thlengin an lo la oma chung mi te chuan anei zon na ber chu he Tuikhuah sanghaman hi ania Lawngleng te pon neya tiang khuan Lawngleng hi tuya hian an ria maya ngakwai te che in len khang te zarin sanga man hi anei zon na ber ani amaro chu Tuikhuah hi alo tla kam tiala kumina phei chuanin fur ruah tui kan dong tlem em a tuya tlema tin chu mai baka helai Serlui kam le chevel hi lowa te kan neya kan muang hian solai kan ma a thliarkar ni om tak lo lang po so nikum masalama lowa an nei bu an chin na ani a tison sotian son thliarkar mun sang a hian a oma thliarkara te akam vela te hian mi ten lo an nei thin ani chutia anga lo an nei awang te tin ramngo a thing te hi an zaina sem em boka chunga wang te chon he tui hi akam ni te pon an ring thin ani tin chuti rolin Serlui Tuikhuah hi a pipe lama harsatna aom dewa wangin engemaw repair angai wangin tui hi a thei ang tok in P&E department ho po hian an hmang chara man phai hret te po hi an du ve a asa ero chu an sa lo ani ti an ho tu ten min hril boka an hmang ringot chung hian hetiang hian akan na sa em mai hi ngai that lo tham ani ve bokani tin kan soidu taka chu helaya long lo om mai hi so lama pia lama po son long engemaw zat chu a om boka he long hi helai tui chunga hian thil thiar vel na tan te ku lama dem side lampang han kal vel na tan te tin keimani ngei point he Serlui Tuikhuah chung han fan kwal tu changa kan man thin pakhat ani a tundin hmuna chuanin hei tui hi a hring dup ringot maya tui par antimaya heng hi a khat deuh vek to ni hei hetiang ani wang hian tun a Serlui kama la omek Builum khomi te hian anei zon na hian harsatna an to pha na sakhop maya long hi a che thei ta reng lo maya long che tur chuan a kong emo sa kuak ka heng tui par tam tak hring dup mai cha taka om hi han sa kuak kha a kong tur han siam emo ngai anga chutiang tura ro chon a hau tak ve khop ang ti ro chu a hriat thei ani tuna alandana hian ti chuan hei hi tuna Serlui din mun voin December ni khat sang hi som ni pakhat a Serlui Tuikhuah nar lam din mun chu ani ti chon kan kal chhawanga a chaka khian Builum kan soi mai le lok tur kan soi mai le lok chu helai azol kan mu phei vel bor hi tun ma a he Serlui Tuikhuah an khua dona Builum khua omna mun ania ti chuan helai khua om te kha new Builum reng te kon bula son chu vekin compensate an pe a amaro chu talalung oilo le he Tuikhuah hi eizon natlak ani don ni ti hria he khua la chua san du lo a chak lama hian tuina chim chin chak lama hian an lo la om ram in som panga vel voin ni thleng hian an lo la oma chung te chu karon ti lang le zoi don nia helai Serlui Builum kai pan thlatur hian in reng te ko ra tang hian PMGSY road siam mek ani a la alei a kong hi omsa ania PCC flooring an bei mek boka voina hian keni po motorin kan kala ti hianin four wheel phei chuanin alui kam tak thleng hi akal thei motorin akal thei ani
Serlui B Tuikhuah pan tur sim hian bil kho thlir atangin chemphai ro ta kan kala chuta tang chuan chemlui kan lein Serlui B a Tuikhuah tak na mun adem site kan ti chu alu theia chuta tang chuan tuna kanom na mun hi kilometer engzat chiange ka selona Lawngleng engine longa kan kal hian dar kar khat helain kara hian kan thang thin ani a hlat zong chu kan lo te thiam ve meng chu lai chu kan seibel elek ani ti hian Builum khua chu kan thleng chhole ta khua han ti la unauthorized antia sarkar hiat puilo a an ni to sarkarin ti tur anei to lo ti mai la kho a thil ada thin school emo sub center emo in kol na lam ang chi song hi helai hian engma om lo ani ka sai ta khan in som panga vel helai hian an lo la om helai hian kapu pakhat hi lo oma kan belok yang kapu engai ti a kha yang tu lah nak berkan lai ber aku tiya ta hianin Builum ma hianin atira tangkhain lo om char ami char ni mai engai ni le in thober thin Builum ma hian hei sangha te kan man han ni deuh dar mai kan tho dar chu ti chuanin hei in long te khu akal thei ta lo ning ka sia khung khu sanghaman hi tuna hianin la ti thei tho chu thei to lo sa kan man thei to lo tu na chu mo hei tui para tama sangha kan man thei lawa ti ha kan om top mai a thei ang re kan thok ve mo chuan kan ti an ni dar mai tun lai chu ti hian no pang te ban no man ti khop mai engai ti mà tôi ăn khai mò mà tôi khai khá ăn nuông emนี่เลยตุ้ยแจ้งถิ่นemแจ้งถิ่นมั้งก็ยังไงแจ้งถิ่นลุยควันตุ้งไงเหลวเทียมหันบ้านพัดเดี๋ยวว่าเหลวเทียมเหลวเทียมเหรอประคัตเจ้าอินเหลวเทียมเรางั้นถึงไงแจ้งเวียงไงลงมีแจ้งเวียงไงมาใส่เหลวเทียมเราถูกเสียอีเหลามีอันนี้จูเวียงสร้างไงอีได้ไทยเวียงขัดทิ้งจุงก็จังเต้นอีได้ฝั่งไงทิ้งจุงจังจวนอดีตฝั่งเรานี่แหละสิคุลินกัลทินเอ็มสิคุลกัลน่ะตัวรำเราติรอจุกไก่ทินขยันอันนี้จุกก็สิบะก็ละสิบะก็สิบะไอ้พวกก็สิบะไก่กินอะไรไก่สิไก่น้ำมันจุดส่งไก่อันนี้จุกไก่ตัวนังไม่กัลเอ็มนักไก่เหรอไก่เหล่ามั้งอีกัลเวจักเอ็มเฮตาเฮียนี่น้ำจัดมีนังมานังโปมั้งอันนี้จุกก็สิบะเอามาเราชุกะโฟนอาจารย์ออนไลน์นี่นั่นกัลทินะนี่แหละนังเลยสิคุลิกัลเหล่ามั้งสิคุลิกัลจักเอ็มจักมั้งนี่อันนี้ตักจูนักกินสิคุลกัลเทหุนะกัลดอนเนี่ยที่ฮันเฮลัยบุยลมาช่วงกว่าปักหัดเตยนักกันลุดดอนะอามิงนี่จะเป็นตาเจี๊ยหรอวะขายกะปิดำแหมดำจอกเจ้าแหวมเจ้าละเว้บุยลมาเฮียนี่น้ำจัดมีนี่เราช้าหรือว่าดอดติขันจัดกันเรากันนาไรต่อมาติงเงินเรามาเราจ้วงกันนี่คิดตามมุ่นมาในเวทละเว้อันนี้อันเป็นเวลาเจ้ามีอันนี้มอนี่เลยไฟสร้างเงินเนี่ยอินฟาเตเขาอย่างไงอันปุ๋ยลิงเวกตองกันตลอดปุ๋ยลิงเวกต่อให้อันเราปังเป็ดว่ากันก่อนครั้งอันนี้ผู้ปัสสันเนี่ยต่อเนี่ยซ้อมประคัดกันเนี่ย
ส่วนนี่หนูปุ้ยนี่ตอนมีปลาเขาป้นปลาคัดจังว่าแล้วอมก็ละสิปลาออกมา อ๋อ ส่วนหนูล่าไม่เชี่ยวจะไปใส่ในเวกต่อจู่ๆนี่ไม่ อันนี้ตักจูนี่แหละติ้งเงี้ยให้เราเห็นเองจ้ะนะสังหารมันทิ้งมี มันvề rượu lâu tới cắn này á hay cũng in chú cắn này lâu nỉ lâu như cái ngay em có về rượu sang hạt thì mình về thì em cái là mình về lâu cái chuyện ila lilu rắc rắc lâu mà tôi à tôi anh cái ring đâu tắt tôi à tôi hay ila lilu rắc rắc thì anh cái ring tắt này cắn đồ lại đồ lâu thôi nỉ mà à vào đâu với em cái lâu này thì khan in u nào khan thì rồi